Zongte in Zuvain Chipaile Vekule The Good Bad Mothers karon recap le dona karon recap na tur hi episode 7 na ania The Good Bad Mother episode 7 na chu tiang hian ronin chanin yang suni chu an khwa a then le rualten an ngai twa hle a chuti rual ero chuan Mr Songa mitir te pani chuan an lo pui awang chuan an ngai twa na ala peng jok hle a chumi te pani chu sungei wan le turin an nor luya an le nge chu angai boxi a samsik chuan makti in lo nei dan an shat lo awang chuan a ring hel ruhle a chuti me klai chuan yang suni chu ranlangin a khu chiama a khu zong chuan thi a khu chuaka doctor te chuan in zaipon omzia anei tolo tur thu chu shilin kang hotan a thi nuwa a chet vel dan tur le na a tho dan tur te chu azia saka kang ho po chu lo lang le in phir te bula chuan anu om dan chu adang lam thu alo shila kang ho chu lo lang le in tlerol then khate chuan a phone le poisa te chu lo lak sak tumin yang suni chuan awa mu fu hlawa chumi te chu not bowin kang ho chu aum lo huna anun dan tur chu shil a zirtir chu atum chanta a mi jui te chu ran lang le in nail salon chu a hong vele ta a mi jui chuan chian ang meya a en samsik ne na an khwa an let le don chu mak anin ti dun hle a fiam thu te tho in tuma in soi thei bik tur an omlo awang chuan an nui vel ta mai meya samsik chuan kang ho chu mi a chuak ta chu atan a that jok thu soin mi jui chuan a beng ta zota samsik chuan kang ho ala du nge du lo chu a hre chak hle a samsikan a zo po chuan a chang thadu vak lo hle a chutia an ho mek lai chuan a fa phir te chu va mu in phir mi pa jok sio jin chu a chapa anu in acha chan azo chuan watlang in bal na hmuna pigiam zai le a phir pui ye jini ne na meichia big watlang in bal na hmuna akal chu shom ati thu chu asaya mi jui chuan an thlem ve tak yala ma se apa ne na mi pawan tlang in bal na hmuna kal adu thu chu ashila atu khwalo warin Mr Songa tirka ti pani chuan document engemotal an mu chwa be sein jori khwa a kang ho te ina chuan document zong turin anam vele ta a Mr Teiso election hun thlen ma a an mu nge angai ani chutia kang ho te ina thil zong tura an thlen ma cha chuan samsik chuan ron mu fu in a be velua ma zo indun pui tura in so min yang suni an mu zo a zu indun pui tur chuan an intiam tange nge a chuti mek lai chuan kang ho le yang suni ti chuan an farm lam an lo pan ve mek boka chutia an vok farm ma vela lung oi lo na lo in tar te chu muin yang suni chu a thinarim hle a chung thil in tar te chu potla in thinrim takin farm chu a thlen chuan Mr Huna chu lo amin athi ma lo chu a khar lo tur thu shilin a thinrim chuan a soi sata chiama anja chuan lo thelin an farm chu a pasal in athi pui chan khopa hlu ani thu chu shilin farm chu ati top lo tur thu a shil non le a chutia ril rubai taka omlai chuan an then om naya an ran khoi te chuan na shileng chu an kai pal hlo meya sarkarin thu chwa ron siamin yang suni vok te po chu tha tur zinga chuan an lo tel ve ta a an thenom te chuan an khongai hle hloma yang suni chu aril ru an hle a chutia an vok poi soi lo te thlenga tha an tul ta chu chutia a vok te chu an tha sak nu chuan yang suni chu in sum zo lovin a trapa chutia a tra lai chuan kang ho po chuan vok ho trap thom ri le che thom te chu twar thei lovin a bai vai hle a anja chuan kang ho chu lo puin a thenom khoveng te po chuan yang suni po chu an lo tra puya chuti mek lai chuan giam jai chuan Mr Huna chu nuam ti lo mel taka akal son lai chu aba mu ve boka samsik chu ron lang vele in samsik chuan an boss bula chuan 1 million zani lai mai chu bain tharei lo te chung chu ngak ri turin alo nge na
ngai tuana thar nei in an khwa a farm thar ron nei tur Mr. Songa nau te pahnih chu farm an siam tur chungchanga puive a apui mana poisatil chu aril ruk ta a chuti mek lai chuan Mr. Songa tirka pahnih te chu ron lang le in kang ho te ina kalna hun rem chang ber zana ngain an in lu ruk chu an tum dun hle a chutia kang ho te in a an lu ruk nu chuan CCTV footage chu vamu in Yobo Group ti mingchia theina tur ani thu an shila ma se Mr. Song chuan o te so chu ti boiri atul phot thu chu shilin afanu ha yongin dosang group lian ve tak papa anei tur thu chu shilin ti boidan tur zong turin ati a Jory khwa chu lo lang le in mi jui pon anel salon chu tluang takin na hong ve a customer chen khatte chuan yong suni chu ran nung lo alei thu chu an lo se sep sepa mi jui chu angai athalo hle a azong le tange nge a chuti mek lai chuan yang suni le kang ho te chu ron langin yang suni chuan kang ho chu apa thlana hian alo shwai a kang ho chuan she thiam lowin an picnic don emoti in kimbap chu aom lo thu chu anu alo shila yang suni chuan achung te picnic tura an kal don laya kimbap asiam sakawanga an thi thu chu ashila chu wanga school akal lai zong pa picnic na hmuna kalve phallo ani thu te chu shilin yang suni chuan nuswal taka ni thina wang chuan kang ho chu ngaidam adila ran nung thana hlo chu honna tuma yang suni chuan hong theilawin kang ho chu hon sak turin ati a kang ho chuan botol chunga mi an inzo nu chuan bok no te lion tinena farm thar an din tur thu chu shila mi jui chu lo lang vele in kang ho te kong khar chu avakika samsik chuan ron pu in kang ho le yang suni tinen chuan anin tok khoma mi jui chuan yang sunin ran nung tha na lo amu chuan lak sakin amamo thu chu shila akal ma chuan samsik le kang ho te chu afapa wantlang mi pa in bualna a shwai ve turin acha a samsik chuan makti takin apa in a shwai lo chante azota yang suni chu ron lang le in ha yang hi local truma athil pek ron ken te chu gemja ire sungei te bula chuan kengin ape a lawyer bula po chuan kalin kang ho ina asiana ane kirhuna achantur te chu alo shila kang ho te chu ron lang le in wantlang in bolna chuan samsik le siojin tenen chuan an lo oma kang ho chuan siojina sam them ro sak atum lai tak chuan samsik chuan ron chu sakin ati tur ani thu ashila alak sak ta deya kang ho chuan ingatan ma ngai lem lo chuan TV chu a in san ta deya TV a chuan ote so a campaign lai hi alo langa kang ho chuan ote so nena anin biakna nung ber chu she chuakin asoi chuak ta thuta samsik chuan kang ho an ote so chu a haw emo aloti a mak ati le a chutia wantlang bualina an chwa nu chuan suni chuan kang ho le siajin halo bai pui wang chuan lom thu ashila kang ho traka chuan alan puya kang ho po chuan midang te chu mangtha in al hozia turin asom loma siajin na pangte chu ranlangin anu mi chui bula chuan kang ho an in bualna hmuna ama berina buai pui thu chu ashila mi jui po chuan mak alo ti hle a siajin a chuan kang ho chu apa ang ani thu shilin a phir pui yojini chu alo thinrim ve rengot boka yojini chuan anpa chu pahau sale thatak ni in kang ho anga a lo thu chu alo shila le yang suni te chu ron lang le in yang suni chuan kang ho chu rehab center a shwain a that deuh huna alo let le thei tur thu chu ashila ma se kang ho chuan alo du reng reng lawa kang ho chuan atel lawa munnuam taka akal don ani chuan shwai ve turangenin fapa thatak ani tur thu chu asoya yang suni chuan trap chungin kang ho chu akal santa a yang suni chuan in a thlen hnu chuan anin chu fai taka da in
in o hlum alo tum mek a chuti mek lai chuan an vok no te lion chuan alo en ve reng boka kang ho ron lang ve le in kang ho chu rehab center changa tlan chuakin a phone hmang chuan an inkal kong chu zong chopin wheelchair nen chuan a innor ve mek boka car te chuan an ron su teuh thei hle a kut te chu a thi phung to a ma se kang ho chu innor chhun zom zelin ruala chu a ron la sur zui le ngala mi zui chuan kang ho chu ba hmu in mak alo ti hle a kang ho chuan in chu thleng ve thei shamin in a thleng chu anu chu hruinen lawin okin alawin khaya kang ho an awa hmu chu anu ke a dom chhong ngalin chu chia chu atok silova ading chuak ta thut meya kang ho chuan anu in ok hlum tur chu wa chan himin kang ho po chuan anu chan him atum na lama lawin alo ding ve thei ta reng meya